Clear tu te in zavain si baivekule. Tunjum video thupuya chuanin mi Thianghlim Lawr hmain Sakawlh rorelna ti ani. Tunlai evangelist haute zirtir na achanga mitam zok rindana chuan khovela hian sheomna na satak Sakawlh rorelna thlen hmain mi Thianghlim Lawra I swa leithleng lovina lo kalanga ta chuan ring tu dik tak chu kan chaudona sheom kan twar ve hman don lo ti hi ani. Ti chuan Lawr ve lo ho ring lo mi ti chuan leya Sakawlh chinchia na an la anga Christian tam tak Lawr tlak ve lo ho a hming maya Christian ho chuan chinchia na an lak du lo chuan tharau Thianghlim jan puina tel lovin an ma ni chelna in ti du da na an tuaranga an marta ranga vanram an la chang ve theyang chumi hnuwa I swa leithlengin aron kal non le anga Sakawlh aron ti hlumanga ami te nen kumsang rorel turin ti hi ani. Iswa local le na second coming hi voihni lai Rapture le second coming lo om le turin an ngai ani. He ngai dan hi Bible ne na lo in mil thei hau lova belsian adol lo zia I lo hailang don te ang. Mathaya bung somni pali kha uluk takai chher chuan a zirtir ten a local le na le khovel top chin chhia na an zota. He tiang hian a indot dan tur a soyani kha pakhat na indo chamtla lirngeng chu naw ve chantir atia zol nei der te po in mitam tak anti derang pani na chanchin cha nam zong zong hne na shil khovela chanchin cha shil kim ani zwa top na alo thengang pathum na ti chiao tu ten om dan bo sepa zol nei daniel soi khalo lang ma sa nga khovela lo la om ngai lo Sakawlh rorelna kan ti mai chu she om na satak a omang chung ni shom hnuwa chuan tati ni kha palina mishing fapa van chhum chunga lokalin muang avan tir kote atiranga athlante chu van to pachanga top le lam thlengin alor kho mang ti ani Sakawlh rorelna zo mi Thianghlim Lawr chiang takina soyani a indot dan chu pakhatna indo chamtla lirngeng pani na chanchin cha nam zong zong hne na shil pathumna ti chiao tu ten om dan bo chepa tina palina mishing fapa van chhum chunga local number pathumna le palina khan amhasa jok kha yen chuan dan bo chepa Sakawlh rorelna dota mishing fapa local le na aom ti muang changsom pangana changi ni lo chhiarila chuti chuan tiram tu ten om zol nei daniel soya kha mun Thianghlim ading in mu huna chuan a chhiara piang in om zia shero se judai rama omte chu tlanga te tlambo ro se inchunga om chu a inchunga englo chu turin chuk su se lovo om chuan a thuam hno te chu turin ho su se chutiang huna chuan rai te le naw no pomte chan awa chedone intlan chiat hun tur chu thlasika emo sabat ni emo ani lo nan chongchai ra u buaina na men lo alo om don sia chutiang an sa reng reng chu leilung pian tira ta tun thlengin alo om ngai lova ompo a om le to hek lovang chung ni te chu ti toy ni lo se tu ma dam kho chhuak anom lovang thlante awang chawin chung ni te chu ti toy ani ang tu te po in a hnena heile Krista chu hete ya om emo sote so emo anti chuan oi su Krista der te le zol nei swak ten lo chhuak don sia chung chuan mi bum nan chin chhia na le thilmak ro pui tak tak te anti anga thei phei se chuan thlante meu po anti der thei hialang ngai te u ka shil lok cheu hi chu wangin in hena enru thalera ome tian shil cheu chuan kal chhuak su pindan chungri la ome anti po in oi su chaklama kole lo phea thanglam thlengina de zwai china mishing fapa local le na po chu tiang chu ni ang sarwang omna apianga mulukol te po an om kho mang changsom ni pakwa chherzomila chung she omna ni te aliam hnu loka chuan ni alo thim khupanga thlain eng a chhuat to heklawang vana changin rc te alo tla anga van thil ti theina te chu ti ngin ani ang chuti huna chuan mishing fapa chin chhia na chu vana alanganga le nam zong zong te chu lungai nan rumanga mishing fapa hi thil ti theina le ro puina na satak ne
van chhum zonga local an muang avan tir ko te chu totoro ri ro pui tak ne na tir chhuak anga an ni chuana thlan te chu kol kilia ta van to pachanga top le lam thlengin an lor khomang Bible chang kan chhiar zo tak che an ni she omati kha tribulation she om na hun sakol rorelna nge yani a chumi hnuwa alo kal tur thu a soizom ngalani helai chang hi mi Thianghlim Lawr om masak ring tu te chuan hei hi chu Israel namla ron har thar tur te chan tur alom kaushan hote chan tur ni lo ti in an soi china kaushan ti mai la gentle kaushan le Israel nam hun hununga I swala ron ring ve tur te hi ashanin an thliar china an chan vo tur po inang lo an ti chin ma se azir tir te kha kaushan masa ten nia khovel zong zonga kalula thil siam zong zong hne na chuan chan chin chai shil ra u ti kha azir ti te hne na soya nia chu chu kaushan pol ho te chuan voini thlengin thupuya nein kaushan te ti tura an nga yani chuti lain mathai bungsom ni pali thu hi Israel har thar tur te chan tura chau anda le boxia a in mil lo hle ani mathaya bungsom ni pali tlupui hi marka bungsom pathuma kan hmuwa changsom thum pasaria chuan ti hianen ziaka tin in hne na ka soi hi mi zong zong hne na soi kani in ring rengi nom ro u ti ani a kaushan Israel har thar tur tam bik chau ni lovin mi zong zong ta na ni chu alo kal le na chang lar tak Thessalonica thon khat bungli changsom paruka changa changsom pasaria chuan lalpa nge chu au thom nen vantir kau chungnung ber onen pathian totoro ri nen vana chingin alo chuk don sia tin Krista athi to te chu an thom masa anga chumi hnuwa chuan keini nunga lola renga te hi borwa ka lalpa muak turin an mani rwalin chhumjinga khian lak chhawin kanomang chuti chuan kum khwain lalpa hnena kanom to ang helai changa hian Krista athi to ten thoma sanga tia tu te nge heng mi thi thole te hi thupuan kha uluk ta kai chhiar chuan sheom na huna mi Thianghlim te an la om zia ishe theyang chumi ti fia tur chuan thupuan bung som pali chang som pahni kha kan enanga mi Thianghlim pathian thupek oi tu te le I swa zui turin om te tan heta hian chhela chul zia lang atini tin thupuan bung som ni chang lia ti hian kan hmulia tin lal chut pha te ka hmuwa achunga mi an chua a hnena chuan rorelna an pe a tin I swa sha tirna thuwa wang le pathian thuwa wanga lutan te tharau le sakol le alem che baibuk lova an chala emo an kota emo chin chhia na nei lo te tharau chu ka hmu boka chung ho chu an lo nunga kum sang khatatan Kristanen rorelin an oma helai changa hian sakol chin chhia na an lak du lo awanga martyr te tharau lo thole asoya thole na masaber ani ti in kan chhiar zel chuan a soi boka ti chuan thole na masaber thole te chu sakolin atha te an ni chu Thessalonica thon khat bungli chang som paruka khan nungdama la om mek ten muhil te chu an le khal lovanga Krista athi to te an tho masak tur thuwa soi bogani ti chuan helai chang mi Thianghlim Lawr chang kan ti maya thole na soi hi thupuan bung som ni a sakol chin chhia na nei lo wanga martyr te tharau lo thole ta te ani bok chuan sakol rorelna amasa jok ti na ni chu sakol rorelna kan ti hian manlai Roman Catholic kaushan rindan zom ve du lova Bible chau ring tu te aswat chiam hun kha ania nakina thleng tur a om to lo ti ngai dana om boka he ngai dana hi chuan martyr te tharau lo thole chu khang hun lai thita te kha annia nakina mi tur nilovin ati thei ome ma se thupan bung som ni kan tar lan kha chiang taka kan chhiar chuan Iswa sha tira thuwa wang le pathian thu awanga lutan te tharau le sakol le alem chi baibuk lova an chala emo an kuta emo chin chhia na nei lo te tharau chu ka hmu boka ti ania man laya martyr te nakin loka sakol chin chhia na ladu lova martyr te an tel vekani ti ishe theyang thupwan bungruk changkwa changa chang som pakata chuan martyr masade tharau lo thole kha anma ni thattu te phuba chu engtika nge lak ani angti in lalpa ma an thlen thu kan hua
khata po khan an ma ni ang boka tha turte an tha kim ma lo chuan an hlang nga gri turani ti an shilani kha nakin loka sakol rorelna tha turte an la oma chungte chu an kha gri do nani chin chiana ladu lo awanga martar te hi sakol rorelna aya mi Thianghlim Lawr om masak ring tu te chuan an chan hi an soi chaw hle ani tharau Thianghlim poina om pui to lawang anti hei hi thupuan I charngun chuan diklo ti mu theyang thupuan bung som ni po khi han chiar thazela pasal chan ni zia I mu zokang thole na masabera telte chu an eng tholin an Thianghlim ani chung ho chunga chuan thi ni na chuan thu renga nei lova pathian le Krista pui thiam te an nianga ama nen kum sang khat rorelin anom zokang changlar tak mai thupuan bung sari changsom pathuma kan hmu chu tin upazinga pakhat chuan kan hena heng puan varsin te tu te nge nia khoya chang local nge an ni ti in mi bia a tin ke chuan an hena kapu nangmani sha alom kati a tin anin kan hena heng hi sheom na sataka ta chhuak hote kha an nia an puan te beram no thisena suin an ti var ta a helai changa hiam puan var sin te sheom na nasatak Tribulation ataron chhuak te an ni ti kan hmua chhuak ti chongkam hi sap chong Bible atang po ini zir chian chuan a chunga om ma sapota chuta changa ron kal chhuak ani ti she theyang sheom na nasatak an tuar zeta chuta chang chuan an ron chhuak ani manlai Israel fa de ai guptara masalan tan lai po khan nasataka ti du da an ni zeta chuta changin Mausia mangin pathian na shwai chhuak ta ani kha sheom na nasatak muna an om nuwa shwai chhoin anom chinani ti chuan nichina chang kan han tarlan tak thupuan bung sari chang som pathum kha I chiar thlak le zel chuan an chan chat zia le ro pui zia I she theyang nichina khan thupuan bung sari chang som pathum le som pali kan chiara chang som panga chang khan lo chiar chunzomila chu wangin pathian lal chut thleng ma an oma a chhuna zanin a tempula chuana rong an bol chin lal chut thlenga chuange chu an hnena a cheng reng to don si a an ril cham le to lowanga an tui hal le to hek lowang nisa an tuar to lowanga thilsa reng rengin ati shom to hek lowang beram no lal chut thleng laia om chu an veng tu anianga nunna tui khura te ha shwayang pathianin an minata mitui zong zong ashu khul sak to ang ati a mi Thianghlim Lawr om masak ring tu te na an soi chin dan Christian da zat deuh ho lor bang te chuan sakol rorelna ma chonanga second chance manga vanram changve chok chok chan chhiat zia le chan chau zia anga an soi chin chu Bible a hian om mi aloti I she theyang chuti an nekin an chan chat zia le ro pui zia hlir ngai sang takle pasal cha anga ngai an ni ti muzel zokang lali swa local le na he Bible a hian mun tam taka kan hmua ring tu masa I swa zirtir te le an hnuwa ring tu te khan hun rei tak chung chu hetiang ngai dan an nei hi hriat ani lova ama ero chu I swa local le na ziak sang sang ami te he in mil theilo chum ni a local le ani ngot lo chuan ti le pathianin sheom na satak sakol rorelna kan tor aphal lowang ti ngai dan lo piang ta a chu tianga ngai dan lo pian na le adang te po Bible atangin lo enila pakhat na chuan Thessalonica thon khat bungli chang som parukna pathian to rodri nen wana changin lo chuk don si a tin Krista athi to te chuan thau masa anga chumi hnuwa chuan keini nunga lo la renga te hi borua ka lalpa muak turin an mani rualin chhum zinga te khian lak chhowin kan omang he changa hian ring tu te borua ka lak chhau tur thu asoya ma se Zakaria bung som pali changli a hian lalpa chu leithlenga aron kal tur thu olive tlanga ake a ngatang asoi boxi a ring tu te kan chawa ma lali swa leithlenga aron kal boxi chuan chum hi alo kal le angai ani anti a pani na chuan lalpa hian ma ring tu te shom tora phal lowang novate lotate chungkwa po kha a hum himani kha thupuan bung thum chang som ka chelna thui poma wang khan leya omte fia tura khovel zong zong chunga fia na hun lo thleng tur laka chuan keipo in ka hum himang che Thessalonica thon khat bunga changkwa
Pathianin thinuna tuar tur nilovin kan lalpa Yisua Krista zara chandamna mutur zokin minruat anisi a. Pathumna lalpa chu enghunna po local mai thei ani a ruk ruangin a local don sia. Thessalonica thon khat bunga chang ni na le mathaya bung som ni pali chang som li pathumna kan hmuni. Tin pali na a Sakawlh lolan huntur chu tharau thianghlim ina kaushan te alor huna ani a chan chu tharau thianghlim hian tuna hian dambo chepa lolan hun chu ala khap tlat ri ani chumi khap tu chu lak bo ani huna chuan dambo chepa chu alo lang to ang Thessalonica thon ni bung ni chang sari le changa heta ngai dan sang point pali te hi kan soifi ang ngai dan pakhat naka soifa ila lalpa muak turin an ma ni rualin chumzinga te khian lak chhovin kanomang helaya muak ti chongkam hi mizo chonga hian an let fu khop mai Iswa chu Zakaria bung som pali changlia kan hmu angin leithlenga aron kaldona wangin boruaka chumzinga khian ring tu te chuan kan han hmuak anga ti chuan Iswa rualin leya rorel turin kan suk ve ngal don jok ani mithiam te soidanin heta hmuak ti chongkam hi Greek chong chuan apantasis ti ani a mathaya bung som ni panga nula thianghlim som te kin thua po khan hemi thau hi man ani ngai te u mo nei tu chu alo kale amhuak turin lo chuak ru khai ti ani kha Bible chang mun changa hian lalpa local le na zia kania ama ero chu leithleng lova local na leithlenga local na ti ashanga zia ka ommi alova local le na chungchang asoi top zel mai ani mathaya bung som ni paliya malama kan soita kan khan chiang takin lali swan local le dona khovelom dan tora soi kha ai no da ichher thak chuan sheom na ama sa zokani ti ishe theyang ma se Thianghlim Lawr om masak ring tu te chuan hemi zialan ve mia lo kha anzu zep ta chinani zialan ve mia lo lai chu totoro dri ring tu te chawin an shia anga ring lo ten an sheve lawang ti lai takhi zialan ani lawa ti chuan tirka pola po in iswana zeitir te hne na local le dona thleng tur a soi kha sha in Thessalonica thon khat bungli chang som paruk chawa khan aron soinon vele tammai ani lalpa nge chu out home nen van tir kau chungnung ber onen pathian totoro ri nen wana changin lo chuk don si a tin Krista thi to te chu an thau masa anga chumi nuwa chuan keini nunga lola umrenga te hi borua ka lalpa muak turin anma ni rualin chumzinga te khian lak chawin kan omang mathaya bung som ni pali chang som thuma minen khan hanen dunila chuti huna chuan mishing fa pachin chhena chu wana alangang chumi huna chuan le chitinin an omte anin chumanga mishing fa pa hi thil ti theina le ro puina na satak nen van chhum chunga local an huang tin avan tir ko te chu totoro ri na satak nen atir chhuakang anni chuan a thlan te chu kol kiliata van to pachanga a top le lam thlengin alor khomang heta hian van tir ko totorot thom na satak chhum ti vel ki han chik taila chum thumun ani lo na chan tur om shan lo chum shan dai ni se tir ko pola khan iswa soima khan he hi athleng phot dona ti lam kha soilanom takania mathaya khan leya chitinin an omtenin sumanga ati awangin mi zung zukin an hmudon ani o min sum ti lai hi sap chonga chuan mi thisun cha lungai ti lam hoyani a chuwangin ring lo te po antel ti kan lo she theita a thupuan bung khat chang saria phei chuan chang le zwalin ngai te u ani chu chhumte nen chuan a local done mitin rengin a hmuanga a chhuntu te ngei po khan khovela hnam zong zongin ama ancha bokang ani amen chuwangin a kheng betu te ngei po khan an shedon ani chuan ring tu te chawina an shan masak bik tur Thianghlim Lawr mitam zok rindan chu adik theilo ani hei hi a local voi ni na nen kan soipol ni lovin leithleng lova a local Rapture ti le leithlenga a local second coming ti hi Thianghlim Lawr om ring tu mitam zok ten ashang anga soin voi ni lai local le don ti angin an soi chin ani Thessalonica thon khata khan lalpa nge chu out home nen van tir kau chungnung ber onen pathian totoro ri nen
he thu a soi hi a war boka mi zong sha tur avani mel te lulem ring tu te chawin an sha ti la hi zia ka om mi alo me bel chop zeldin mai ani zok thu puan bung som pali chang som pali changa chang som panga hian ti hian ron soi boka tin ka han ena tin ngai te chhumwar ka hmua tin chhum chunga chuan mihring fapa ang taki rang ka chaklal lukhum khuma fawa siam tak kenga thu ka hmu boka tin vantir ko dang pathian biagina changin alo chhuaka chhum chunga thu hne na chuan oring takin ifawa kha phorla a draw a hun to sia leibu khu angui to khu ati a ti chuan lalpa local le na chu chum hni ni lovin chum khat ani zok ti na ani chu pahni na soifia na ring tu te hian shom kan tor pathian na phal lawang ti ngai dan hi soifia angai khop mai eng shom nge kan tor a phal lo ti lai hi ring tu ma sa te khan shom an tuar na sa hle ti kan sha a iswa zirtir te po kha an martar faide uvek ti kan sha a neuro hun lai te domitian hun lai te khan sakei baknei te an se hlum tir china en nom chhuana te an ti hlum chin ti kan shiat kha Dark Ages hun thim man ti hun lai khan Roman Catholic kuta po makta duai somruk chuang an martar ani kha Bible an lo le lin ve wangot te khan hal hlum te han to ka Protestant caution alo din po khan na sataka ngai saklum na an to gani kha thing zai na in an zai bung savun ui an chuin han ti te po kan shiat kha pathian hian ring tu te hi ring lo mi te kuta ti du da na kan tor a phal ti chu history a kan murenga mandewa po orisa Christian te ti du da anni kha ring lo mi te kuta kan tuar tur hi iswa po khan a soingun hle ani chu tiang shom na chu sap changin tribulation ti ani iswan khovela hian sheomini nom chin ni ma sela thamwang taki nom rau ati po kha tribulation ti ani ama ero chu pathianin ama shemna laka ero chuan ama ring tu te chu ahum zel chin novate lo te po ama pathian shemna laka ani ahum himni hun nga po hian ama pathiana changa shemna local thupwa na zia kan hmu sang te laka hi chuan min hum nge yang Israel fa te po kha ai gupta sala an tan lai khan ai gupta mi te ti du da in an omani kha ma se ai gupta mi te ashem na sang tui thi sena chang fatir ti hlum khothim ti te kha gosen rama anom rek lai khan an twar ve mi alawani real atlak po khan ai gupta rama kha chuan chuti chuan real meile real la impol na se em mai ai gupta ram zonga chuan ai gupta nam lo oma chin chu tiang reng lo om ngai lo chu alo om ta a ti ani a ma se exodus bung kwa chang som ni paruka chuan gosen ram Israel tha te omna chau chuan real atlave lova ti ani Isaiah bungli changa a po khan lalpa chuan zion tlanga om zong te chunga le chumi hmuna pung khom ho te chunga chuan chuna chhum le mei khuin zana meial eng takin atwa mang ropui na hmun zong chu a khu vek don si a bok te a omanga chhun ni salaka zarhlia tu in hum him na hmun le thli le ro laka phen tu tur aniang ti ain zia kani in hum him na le biruk na hmun tur chu lalpan ami te ta na buat sai ngei don ani ma se eng laka nge ring tu te ti du da na laka nge pathian shem na laka ele pathian shem na laka ama ring lo te a shem na laka mole ring tu te hi chuan ti du da na kan twar to china kan twar me ka kan la twar zel don bokani ring tu te ti du da na ti le pathian shem na ti kan thlar thiam angai ti na ni chu ti chuan hun hnunga Sakawlh rorelna kan ti po hi setana thin urna vor top ani don awangim pathianin kan tor aphal don khop ama ero chu pathian thin urna shemna berbu thupwana zia kan hmu tam tak laka ero chuan chelna thu pom tu te Sakawlh rorelna le ring lo mi te ti du da na chel taka twar tu te a top thlenga twar pe te chuan pathian shemna an twar ve lawang point pathum na soifia na lalpa local le na hi ring lo tu te tan chuan ruk ruang mai na ron thleng do na ama ring tu te chuan in ring reng ani chuan a thong ve lawang tin Thessalonica thon khat bung hi chang thuma chuan tu man engma in ti der cheu su se
tluk san na chu alo thlen masak zeta dambo chepa boral fa pa chu alo lan lo chuan chu mi ni chu a thleng don si lova ti kan hmua Sakawlh pa kan ti mai dambo chepa chu alo lang zetanga chu mi hnuwa lalpa alo kalang chu wangin bumin lo su ti nani chu mi ni ati tak mai hi engni nge lalpa ni shi na rap thak Isaya te Joel ten pathian thin urnani tiya an soinen in zomna aneya ama chang bullam kan cher chuan nima slawunaw te u kan lalpa Iswa Krista local na le atne na kan han in khom na tur thuwa chuan ti ni wangin borua ka ama muak tura kan chau hun tura soina khania ma se dambo chepa alo lang masa zetang ati ni ti chuan ring tu te chu Iswa muak turin wana kan chawanga leya amarwalin kan chukle anga ti chuan ring lo mi tan chuan nirap thak alo in chan ve thung che adonani thil thleng chop chil ngal vek turani awangin lalpa ni chu ring tu te tan chuan lom na ni ani lain ring lo tu te tan chuan nirap thak ani ve ngalani ti chuan lalpa chu engti khuna po local mai thei kan shiat manglo lai local thut thei anga ngai thei ani lain dambo chepa alo lang masase tangti kan che thei ta ani rugru nen te kinani na ero chu in ringa ngai ven lo tan zo kani in ring renga tun lai thilom zia lo zira chongchai chunga ngai vena khovel swal bol hlo kai lewa omde chu aron phok don lovani palina soifiana helai changa khaptu ti hi tharau thianghlim nin mitam jok chuan an soi chin ma se Bible ah hian chiang takin tharau thianghlim hian dambo chepa hi a khabri ani ti faktur a ommia lawania a chenin kaushena niang anti boka chiang takin khaptui tharau thianghlim ani e ti a ommia lo wangin in hnialna siam theita gani a chenin mi ke elali hoten niang vantir kaute hi angia langana direct tharau swal ne na in beichin an ni sia Dania labung somchang som pathuma khan pejialal ne anin beithu kan hmua pejialal ti buai tu tharau swal ne anin beyani antibok achanin khaptu hi kaushan ani e kaushan lak bo huna dambo chepa alo langang antia a enga po chu ni se ni hnunga hian tharau thianghlim chu lak bo mai mai ani lo zia Bible chang hian in chuile te ang Joel labung ni chang som thum pakhata chuan ni thima achanganga tha thi sena achanganga lalpa ni ro pui takle rap thak tak chu alo thlen hmain ti kan hmua chang som ni pariada khan mi zong zong chunga ka tharau ka leyanga ti chuan in fa pa te in fanu ten ka thu an chilanga in putar ten mumanga an manganga in tlangwal ten in larna te an hmuang ti kan hmua ni te ti thima a omdon hun level khan mitin chunga tharau ala leidon ani chuan tharau thianghlim hi ala om hmelani Bible in asoelo mole engtin nge tharau thianghlim tel lovin an pian thar theyang ama ero chu Sakawlh chin chiana paruk la te tan chuan chhuana a om to lawang ti thupuan bung som pali chang kwa achanga chang som pakhata kan hmu kha he mi Thianghlim Lawr rindan lar tak Sakawlh rorelna aina masa zokang ti ngai dan lo chhuana Protestant Christian ziak tu ten an soidan chuan Roman Catholic du lo awanga Protestant te an lo pian hlim khan Roman Catholic te chuan beilet nan Theology a chan an lata a an pui thiam pakhat Francisco Rivera an ti chuan mi ten Sakawlh hi tu puan bung som pasaria ziakang khan mi Thianghlim thisena rui puan sen dukle sen lar sim ti vel kha Roman Catholic nge ani an ti awangim chumi ngai dan the thak nan chuan futurism an ti chu aduang ta ani he ngai dan hi voina kan evangelist tam tak te pom dan ani theology pakhat an duan chu preterist Sakawlh chu man lai rom huna thleng fel mia to ti ani kan theologian tam tak te pom dan ani Protestant te beilet na counter reformation movement te mi tam takin an shat lo chu ani kan theologian te hian Catholic in min beilet na theology buwa anzia an lo zir rengani ti hi shiasela chuano chu ngai dan futurism a chuan Sakawlh hi Roman Catholic ani lova Sakawlh hi alom ngai lo shima naki na lo tur ba ka hemi hma hian mi Thianghlim Lawr omang atia
chuta changa lo dar zau zel sangkhat zakwa tirlam khan Scofield Bible Commentary a khan hetiang shil fian hi anda bokani ti chuan chu Bible chu khovel puma an shal chhuak ta boka America Rama Bible College cha an lo zir ve ngal boka filma te po hetiang ngai dana siam left behind lar lutuka oma chuta changa lo dar zau ta chu ani ati dar tu te a chuan hengming te hi an lang bok Nelson Darby, Margaret MacDonald, Edward Irving te he mi Thianghlim Lawr masak rin na hi Bible atang chuan belsian na dol lo tak setani Christian te she na ma chon tura wai sen tak le chhel taka tur kan ni lam ayin in thla da na min shwai theizok thletani tunlai khovela Christian tam tak te chuan he zirtir nei ngun te nan zir chang ta a Bible ne na ain mil thelo na lam an mu chhuak ta zela chu wangin she na sa Sakawlh rorelna kan twar ma sangei don post tribulation ani ti hi rindan dik zok ani zia imbuat sai na tura khil poi mo lutuk ani ti an mu chhuak ta chur chur mai ani e mi Thianghlim Lawr te Sakawlh rorelna chungchang po hi Pastor Vlad Savchuk sermon kha kanon let link to a description a hianin a link kanon da boke ngai thatu te lalpan kan za tan malmin som sak cheu ro se